kan pi pui ra hi kan lo siam har de ulika hi akor hi enge ni alo do kwal vel to a ma se I abe pui hi apum vek to wangin kan khe china a chung kha apum vek to ni chu wang chuanin ka uya tui taka siam dan a omin ka hria a kan khe anga pai mai lovin a chunga mu hi kan langa tui taka siam chua kan tum don ani kan be pui chu kan siam luk lo wangin a kor lo a mel kha lo luita ma se kan khe hi tui nai khop mai ka pai don moni katia ma se ka ngai to a amo chan to wangin ka khelo tui nai em box ya kan be pui mu kan pol tur chu satirep bong satirep hi ani a chuan carrot te broccoli le marchapui thak lo chi te hi kan telanga nakina a chotani tur kan la tilang le don nia la kan tel tur chu black pepper le chicken masala ania chuan alai mi khu red chili ania ai eng le chi ani maya chuan ba khor tlem hi kan lo tel don bok ani kan thil kan na tur tel kan lo lenga mom zol lo turin kan ti don ani tel chu alo sata a mei hi kan si manga kan ti hnia manga chu ti lo chuanin masala te kha u a hlom ta rom tar tha ai eng chicken masala black pepper chuan chili powder si kan lo thaka chuan kan sakan tur kha kan tham mei hi kan ti hiam lo chuan ai eng kha alo rim che theya so me zong long kha a rim che thin ani in thurangai tok pang hi kan han som ma sa do ani a chan chu sa ani a min har deuh hleka kan thak tur te nen khan anh khoang rual lova kan thak tur dang kha a som noi lo na turin sa hi tok pang kan han kang don ani na chong ba khor le puron var kha kan lo thak ra sa hi am mai ram ho to a Twitter te kakali kalau tilang lo po kaya me siam chu at thak dan in dot hi a koi mo khop mai a tu le tui lo hi chiru ve a tin kam mang pe lo kan chok ve khop mai niก็น่ะจนคุยกันเลยตัวก็จะเหตุดังถ้ากันภาคโดนตัววางินก็น่ะจนเดี๋ยวปุยมูกันเขะค่ะกันสิลไฟก็รอกันลงภาคนะเกรดมันจะปุย
broccoli các channel te min lo thlir sak thina ka chawhmeh siam video te min lo en sak thin tu te zong zong chungah hian a tharin lawm thu ka soya subscribe te like te a tula piang mai all bell te view te min lo pek sak thina wang hne na lawm thu ka soya hei voina kan thil siam hi kan taksa ta na tha vitamin om thei thil chi hrang hrang te ani awangin nang ni po in lo siam ve dawn nia